Khawzawl le Ngaizawl inkar PMGSY kawng siam hnathawk mek chu hun tiam chunga thawzaw hman ani dawn lo ni an hriat awangin voin khan Ngaizawl mipui lungoi lo chuan hnawhchhuah an hnawhchhuah Ngaizawl mipui te hnawhchhuah omna an thlen hmain kawng siam hnathawktute hi an lo inthiar fihlim hmana Khawzawl police ven himna hnuaia an hnathawh na bungrua te an thiar chuak zui boka Khawzawl police te mipui thimrim hidang ma se hnathawktute buk hi mipui pungkhawm hian an ti chhat sakani Ngaizawl YME President pu Andrew Paulian tuang chuan sisen zona changin Ngaizawl le Khawzawl inkar PMGSY white topping na hi huntiam chunga thawzaw hman ani dawn lo chian awangin hnathawktu piromuan pui zadeng hian thawkto lo se andu awang le hnathawkzo thei turin thawkse andu awanga mala ani thusoin kawng siam hnathawktu hi thlak ani lo chuan an thei anga ngalak chhunjum zelan tum thu an soibok hnawhchhuah NGO shang ne VC Coordination Committee thuchhuah siam atardan ani danin Khawzawl le Ngaizawl inkar kawng PMGSY road white topping na hi pikolin lel sang pui mingin pularin lian sai lawina changa piromuan pui zadengin atho ani a kumsang hi sompasari achanga tho channi in kumli le thlathum chungin kilometer li thozoni in kumsang hi somni pani March thla thlenga tho hun chung bituk chu September thla thlenga po sei sakani a Ngaizawl khotlang chuan na tho dan enin September thla a po kawng hi siam zongman ani dawn lo ti an sui contract hnathawktu piromuan pui zadeng hian kumsang hi sompariat khan sum anei lo awangin subgrade le GSB phalo na bil la chhuaka bil alak chhuah hnuwa na thawk ngal tura a intiam po tun thlengin konga engma pha alani lo ti Ngaizawl khotlang chuan an soibok Ngaizawl khotlang chuan Secretaries YME Group YME Branch YME le PWD ten kumin January ni som hi pakwa a thutluk na alo siam to February ni som panga ralma na thok tura midang biak lem to chu piroman pui zadeng hian lu aphalo ni soin anlung oi lo thu an soya na tho hun chung tura bituka a thokzo mandon lo ti department lamin an shat sian awanga midang lut ve tura an ti hnuwa po piroman pui zadeng hian midang pui adu lo awangin Ngaizawl khwa in kongcha an nei lo na tura malatu a piroman pui zadeng hi an pu ani hetiang ani awang hian Ngaizawl le Khawzawl inkar kawng hi a hna nei tu contractor pikolin lal sang pui emo he hna thokzo thei tura midangin emo February ni somhi pariat ral ma ngeya na thok turin an phuti Ngaizawl khotlang chuan an soyani Nimin Khan Myanmar ramwai kara Chin National Day voisom sari palina manani Chin State Wam chunga manalian bera chuan CNO CNDF camp Selon Rama mani in Chin State Chief Minister Salai lian luang khwalian ni in man puya Salai lian luang chuan Myanmar ram adin chhwale na turle mipuin sarkar na atsan let le theina turin keini ba ka mipui mo dang anum chuang lawati a ral thwam le manro dang nei chalo ma ila kanin lungruala theitop kan chwa ho chuan ne na kan sangai don ani ati a khwalian chuan CDNF camp chu mi sang khat om theina tur siam len tumani thu soibok CNDF camp Chin National Day lom na hun hi Chin State ami pui sarkar mi poi mo chanem takin antel pui baka Mizoram lama changin Tripura Group YME shwai tu tele Mizo zai thiam ten antel pui ani Chin National Day voisom sari pali na hi Secretaries YME champhain ratlan ahloma andan munlian ber sapian maksaka po manni in Chin Welfare Minister Pilarin Muanin khwalian ni in man puya Pilarin Muani chuan namsipai ten zalen swalin theitop chain anbeya pathian zara ne na kan sang thwai don ani ati a mipui nu naw sahim na zonga Mizoram atlan chhiate Mizo mipui ten lo tuam hloma an chunga thatna lantir tu de chunga lom thu soin kongshang shanga an ma ni boipui tu YME chunga lom thu asoibok Chin National Day lomna hian Secretaries YME champhai police changkop wat sai legal awareness ne ngalani a pusilal engliana additional SP champhai le Pulel chuan sang asilo Secretaries YME champhai legal subcommittee chairman ten thu an soyani